Zahupat halfang ziak tu muante a khiang te bung khat na thal ruwa tuile chim thli pui poina anuai chet zo lo tlangwal tuai ti mitmeng vam deuh ham mai le tharuanga to kani ti hriat tak pian tro thazet mai zahupa chuan a thal khau thazet ngal changpu akap tlang zok the khopang a tia khau le tlo chu duat takina ru hliawa anu hena kanu setla khamlam voin chu kawa hu don em niang kan ti dewani atia anu pitai mungi chuan hupa ke ina kalo omange iron hlo tling mol don nia ti indu sakna alo hlan ve bok ti chuan in siam mol mola lo lam kal tur ho kal main ko chua chuang ka in setla khaman ti lam chu apan tanal nal mayani tuidam lui per ka in setla khama thlen chuan thom dim takina kun dan dana sanu chu abi zung bok ngalmal nu tharlam tak ading lam sira chuan muin achui zui ngal chara chung halmal chuan cher lui te kanin lungpong chung aniak pat ek hlomara khempo chu chiang takina mu thei to chuta chung halmal chuan tlang sang lam zo chho zelina chui sang tula mak ati to viau mai chuti fakkawa tong har chu angai por thazan to lovani ma se bedong hau lova chui zelin chu tianga kun dan lai chuan thingtang ra tlia ri hi a ria a rang taka inherin a hria na lam chu han hoya chuta thil mu chuan a thong kher mai nula mel tha el tiang thomno themlem takha samdar tuyang maya luana tlele nal em akong thleng dona wai thanuang achi pado kil tletak in thiat wa hi alonia zahup icherang kher mai kalokal done kha nui chuilai kha min veng tuani kha ti in chu nula chuan aron pan tamaya zahupa mak tilutuk chuan thale thalfang chu thavin thingbul ngeng chuan chu nula mel tha chu athlir zui vong mai chula sinula po chu ron hnai zelin akiang aron thlen chuan hupa min han tekte khoi mi kanilova ma se engtik nia emo chuan min la tok fu nge yang atia zahupa chuan khur deuh dar chungin chu nula chu han bana ma se la a khoi fu thei reng lo chuta chu nula vek chuan chungleng sawale hnuai leng ho zinga thunei tu ber tran tin chingi kani imi ching ro le atia ringlel tak chunga ami than chingin chu la si chuan a thale thalfang chu humin meng ro le atia an men chuan hei thale thalfang te hian za omna te wai sen na te chak na te le rin omna te an neya ro hle ang che mal ka som che ti na ni chu kalla in khuwa son buaina na satak unaw kara in chem harna apo chuak dona chu hum zo ngei turin chakna le huai sen na kolang che le la mau mual la mi pan don nia ti in abo san le ta zahupa makti chu engma ti na chang po khelo amu mangte mo ti hial zo kani ma se hnurei lo te a chuan in thing harin chu la sinulai na asoina lam mau mual chu apanta awa thlen chuan sakhi huk dat lo nei ti hria taka o lo chua chu hria in film khur takina pandinga zol zau lai thlen chuan khiang thingka kara sakhi patuai lian thazet lo tang chu muin makati kher mai panhnain sakhi tuai chu a huk thom po re ngalin amit mulian zet chuan zahupa chu aron mel kalmaya atal nalama achaw to ni ngei turani aang deuh hloi mai bok zahupa chuan thalfang chu la chuakina han kuai pan pana ma sela thalfang chu athla theingang lo engma serle poi tingai lo khan khongai na mak tak anei ta thut maya ama le ma po chu ain ring hlel hialani chuta thal chuta thlai na kol chem hlai hlep hlop chu la chuakin zakau hop khopa sa hluma han tum le po chu ati hlei thei chuang lo zoi thop sat hian kasa turi nilove ti in sakhilulama chuan ku abetin athatopin akut le lamina oma dom chowa a choi chuak ta vok mai chu sakhi chu in kho chuak zokin apia thingbul kianga chuan bok hle in zahupa chu amel kalmaya chuta muang chang ron ding chuakin kalahan tuma ma sela khel ding lam ake ding lam chuan le ne marap hlei thei ta tlat lova a bok sop der mayani
chuta zet chuan asa tura lasilal nui na lo da ani ti chu ria in ami ching chungin thal chu akwai kula sakinuk chu chatin zo zetin apohota ani kochunga lu chuan in lampan dingin a ai no pang phokung ate tual zola an lo ding khom lai chu mu in man mo takin apana asaki put chu keu dopin thilom zia hriat tumin hanpan naya Hokunga chu veng sang rol thar rual hovin lo sual ronin an lo not ho chu ni in abianga dukchar maya a muiding lama kakbok thilom zian zo an zo la in engma asoi du der lo zahu pachuan kungte enge thilom zia atia Hokunga chuan chu o chu hriat vele lungchewan vorin ain nit lap lapa midang ho chuan an lo thlir thap zahu pachuan pan naina han kuwa tlangwalan lungchengai lo ve tiro sakhi karon pu hosin kan vai hian chantlang ang u ati ta ka chuan hlim takin sa chu an chantlang ta ani chuan zan alo ni chuan zahu patena khomin phokunga lira ai mang ate chu tui takati tin pasal thani ven chak thuan soi khom lai laya zahu pachuan kan khuwa hiral puile sakol laka in humzo ngei turani atia anaw te po chu an lo bungat ngat mai lira chuan ke chu hreom le ret heile mi mu sit tua reng a khosak ai chuan pem ka du zok dai aron tia an ngoi thap ma se zahu pa chuan pem lo ve heta trang hian in rilu danglam sela ral beidante sa beidante kan zirang chule mi mu sit na kara miro pui taka kan chuak ngei turani huai sen ula chak ula ute za thiamang cheu atia ai manga chuan uhup ti daila kan lal fanu mel hi imu ve to em atia zahu pa chuan tum khat chi akala mu tinge antia ai manga chuan atha chung chuang e mani atia annui dar mai ni aliama zahu pa chuan anaw te chu nun chan zir tirin hun ola ne piang ina koi khoma Kher pui ho thamuang nilo ma sela anrin omin an tlo hle to ani arwal tu paina rual na in arwal thiam boka tuna chuan ma ni rual puya ngai tua an ni talo tu khachu anaw te kol chem an humzo to kho chu khom sakin cherriam turin pum lam apan puya pumathen chuan an khopasal tha hen manga chuan a kol chem lo chertir mekin in thlafung takin zahu pa chuan Purot, kanaw te kol chem hi ahriam tok to lova min lo tuai hriam sak thengem atia. Purot chuan. Tukinatan chuan ka indai lo chia vani. Ta khan lo nu chia la tuk da ka lo cher mayange atia. Zahu pa chuan. Alo mom ngotang ti in achuak zuile a. Achuak nuwa pasal tha hen ma nga chuan. Purot kha pem tharem ni anti ha a. Nilalo ve. Chung liana boral ta fapa pangen venga khosan ni kha chuan chung lami anon tlo ngai me ulo ti na lo changa pasal tha hen ma nga po chu abungat ngat mai atuk le a chuan zahu pa chuan naw te kol chem lam tumin pum lam chu aron pan le a puro ta polo buai hle maya pum kilama ada anaw te kol chem reng a mela mutalo Purot iha mana sakhirep hian rontlan kalo tuma tina hanmel kuala purot at chuan. Inut siya taem ni. Hantuay siyam katuma ka muzo derlo may atiya zahu patsu arhil hay kher may le. Suta tuwal siya lawavangin. Kada nge chuan kain siya o inge kamang hilzo kaniya nge tin inlam apana. Kung akalay chuan ril ruakal tuy viaw may. Anu nena til omdan rilin nanu chuan. Hupa, tiang din hun chansang kan langa tur zia hi thui tak do nang che. Ipa lo chua liaw thir tha ni sin mole atia. Zahu pa chuan tula sakhi rep chu lat havekin. Kan lal ka tra o mai lo chuan ti in sami ma akin rehle ma sela lo thei lo nei na man ta ka wangin lal in lam chu apan dinga. Lal in han thlen chuan in chung lu chu handila. Lal nula chuan tapa tuk chuan lo bol me ka. Lal chuan. Tlangwal engei du khualem ni atia upari che machuan. Chung liana famta fapa pangen venga khosani hi alo tia. Zahu pa chuan.
lalpa kanau te pathumin lipuya an kol che man thau pala sarep hian ithir hluihlon to po za don lova in thleng puya karon dil che ani atia sarep chulal ma handa in sarep chulal chuna mel vunga mai thina o wala inaw te chuan pharmau chang lo mang mai sela thang sarep jong he tlar del dule atia zahupa chuan lal nula ama lo en kaltu lam chu hoin amit la sonin rap lam chu han mela sarep la chu asoyang tak takin tu la alo in thil tlar puta zahupa chuan lalpa min ngai dam ram donia ti in sarep chu asami ma thun lutin kun challe zak tak chungin lal in chu achua sana ina thlena thil omzia anu ne na han thil chuan wanurem ruat dani pom har sa hle ma sela lung oi taka kan pomangai ni hupa ka fapa chel takin omla huai senang che atia anuka ulek lek mai ani zahupa po thinlung na takin tu ma chim buai du lovin anaw te hriat lovin ngolam apana tuilum lui a thlen chuan lungpui chunga thuina khu patoma alua dain alung chelutuk le chan haya in tilutuk chu ami twe luang zoi mai ma sela nuwa chuna lung chezual puite po hanre in apia nimpi kara thom hria in mitmeng phel deuh phangina han hoi chuaka ala si thian nu kha lo chuakin hupa tinge in dom kun tak mai chel takin omla nakin loka kol ron eng tur nga kung che inaw te kol chem kha in pasal tha te runa thul monga ome hupa ngaro muala liam ta la puk nim pikina bo lu ki muanga ta chuan lu tang che tina bo san le ta ani zahupa po in thing harin ngaro mual lam chu apan dinga ni po niam viau to ngaro muala thlen chuan lungpui ngir khup kara lut phein ngo chung lu ma hian puk lian vak lo awa muwa puk lu na ko tlang bo tu nim le hrui khaw te chu vai kiangin a kol chem phor chuakin mei cher a chi enga alut zela a koto pathen dona chuan leivung pom takhi muina hai ta chuta chuan le feki bar panga le kol chem thaset panga lai mai hi puan nem hian alo introna lom takala in kalom tak zetani atia phur takin in lama a ho puita ani taini tlak ruala kualu tina naw te ko khomin chuta an hlimzia chu soithiam har takani an kol chem te kha an taksa peng pakhat ania an nuna bet tlat ani ti la an hai heklo lim takina naw te chuan in lam an pana atu kanun chanjirin pil deuh pheng phungin hunan hmang ni leng thak tuna chuan anaw te po rin tlak takan nita anma ni to ka an che rangin anin thlop ton zaka rale sapui ma chhon tur poinan khotlangwal tam tak ai poinan rin tlak to jok hia lang tu khachu jing ma taka phoku ate thian za ho chu tho chuakin jing tui chu turin thoman chua ti lai chuan an lal nu la le a thian te pani tui chu tur thom hria in an liam nuwa chuan an thal zo thal ve mai turin an hnunga thom dim takin an kala hurpuyan thlen chuan nulla hlim thom lo chuakin phokhung ate mel an han mu chu nula ho chuan an tui u man thal nga nuwa lal upa fanu dar mani chuan tilui ti hria takin rol thar lam te hoi pa chuan khale ron thal ru le ti pain ake ti kokalin khurpui chunga chuan azang thal zongin an tla thalui ngata tui chu atinu ngal vek nule don lek lovin lal nula le chungi chu an lo nui dir char mai le ngal dar mani chuan min kai tho ta cheu atia nui dir char chunga kai thovin lal nula beng bula pangen veng rol thar ho hian ngak phim ve reng ro se kat la luyani kha atia anui war mai chuta akein tui chu ala thai nut bel le ngal lal nula po chuan khoi ke ve tina thai nu ve le a anma ni ngoi ngala lo en tu rol thar pathum mei thai fa te chuan ril run na takin an thlir tlok mai chuta hlira thin rim lutuk in sum theilo chuan le thil tham lokina vum ta pop maya ding sai hlak chungin min vahan musit em ve tina vom zui le popa nula ho chuan an tui chuin phenna na mangin khochung laman pana lal nula le athian te kutin thak ve mo in khedon khop ti in
an ni thian thum po lung oi lo zetin in lampan an ho vele ta ani ma se tuk thuan an bar kham chuan an veng lam hoin tlangwal ho an ron tle pheya engkim huamin insang marian lo ma chhon don ani ai ma nga chuan eng po huam vekin onia tuma in phatsan oi lova ti in an chunga thil lo thleng tur chu ngai ruat thiamin tlangwal rual le upa ho chu an lo nga ka chuta upadar ngai chuan an pathum chuan an benga potina ching nek phota pasal tha hen ma nga chuan lal nula te kut thak tu chuan hrui hrual fei tak in ma chhon ngei turani ti in lal mual lama chuan an khom chhota phokung anu trap chu zahupa chuan kwain engkima thale vekang atia chuta lal upadar ngai chuan in vain nangni in li ho khan lal tual ron pan rang ro atia lal tualan han thlen chuan dar mani chuan thilom zia soizar zarin tlangwal thinrim kut ram zual te chuan an lo khoi mana chungrol thar ho chu an pil pheng phung mai anu te chuan mitwi luang zoi zoi chunga lo thlerin zahupa mit mengero fia kakin awam hammai ani lal chuan thip zeta rol thar pathum te mel pa chuan manipa khale ti in hrui hrual chu a the thla lalupa dar ngai chuan tlangwal som thlang chuakin a hlap tira pasal tha hen ma nga po chuan no pangni khwalo zethian kan lal mai an ti ba le oinge keiman le tia zakau hok hokin voi thum theu an hlap mai chu zahupa chuan an nunina tuarange ke hi an aya min hrem mai ro ti in aron pen chuaka mi pui ho chu an ngoi da ka lalupa dar ngai chuan tlangwal ho chu an bu khuma zahupa chu hlabronin natuar mel po pulovin anaute leviala mitui luang ho lam chu hoin anni pathum point rilrun na tak chungin an unei chun lam chu hoin an trapar mai zahupa chuan nui sakin an nui melan mu chu upadar ngai thinrim chuan a chau nep thlengin a hlap ta a zahupa point a tuar ta bik lo lea thing thin nokin room khatte po a room hau lo thungani lalin du tok tura ron ti ta ka wangin upadar ngai point du tokin mi pui po chu an trin ta chuta zahupa chuan naw te chu kuain sernung thi to ngai lo tur kan taksa bedona kan dam chunga dai turani chel takin engkim kan ma chon tlang zelang tia kwa khomin in lama pan puya anu te point mitui luang zoi zoi chungin an kwa ho ve bok iran thlen chuan zahupa te na lut khomin tui an luma rol thar pathum te chu khosikin man ngalin an khur bau bawa heti lai hian mi pui kar atangin an kho pasal tha midang chungtlak ve ngai hau lo hluma chuan lo muin a khongai ema tuk thuan po abar lo pha hialani nilia liam nuwa chuan rol thar rual ho point ngai an ole to a ma sela an hnungzang ser chu an pulen don ta ani zahupa chuan ramlama ni tin mai liam puin sala an la thei ema ani tela rondang lamin an pian tro po dik chhota hle tu kha chuan pasal tha hluma chuan ngoi renga kot chhuwa lama thir lai chuan a farnu chal chingi chuan ka u enge moi ngai tu avung vung ni atia hluma chuan khang rol thar ho kha an dang lamani tin kan khuwa hian enge mo zong kan to nge yang atia chal chingi chuan nichia mai ka u zan lama thleng an tua room ri ka kamang hiala sin ka khongai tak takani atia hluma chuan kan lal nula thian thum te hi nai hau suang che hling tur nei hlau om tak pa yan ni tuyan in chu an soi te kha ka oi lo top midik mit meng chu zam ve ngai silova atia chal chingi chuan ka u an re thei e mai artui humian ka zuk tlo don em niang atia ani don te take zuk tlo te thudik tak riat lo tumla atia chal chingi chu artui humin liam ta ani chutian pasal thafar nuan thlera lo kalan mu chuan makti takin an thian thum chuan lo thlek ha ha hloma chal chingi chuan kha in thato hlom mo khoimo kalo en chin teang in hnungzang chu atia an en saka an serte chu dim taka chul sakin mi huai sente tabi nge ani hi hei karon tlo chewani thiana min duem chingi tin min ko theyang atia ani ho chu an lo ka hau mai ai ma nga chuan
kan lo me ti in a ming le a thian te minga han soya lim takin tuala thingfa ko kalin anin kom ho ta ani chuti lai chuan zahupa ron langin kan tuin van nei thave aron tia lira chuan uchingi ni hi min ngai saka min mai tu om chunani kan khereng to ang uhu phei voin lam phei chu thingphur puya min soma kan zui ta nge atia ani takmo avazui ula athungai changang cheu zuk buala ma ram ka chuan dona kalolet harlowang ti na let sana aliam nuwa chuan chalchingi chuan thudik khria tumazotin lira chuan thudik tak asoi nuwa chuan tuk thuan bar tui inti in lama pan san le ta ani chalchingin in han thlen chuan kau kan lal upafanu dar mani bultan vek zuk niya tuyan thal zo in lal nula hovin an dai nu ta ani tiang tluka in mu sit nai om ngai ani mo atia luma chuan karin sa reng ani engpo ni sela ngoi bo pui la o alo tia chalchingi po chu abungat ngat mai tuk thuan te han bar kham chuan chalchingi chu kot chua an lo nga ka aron thlen chuan mau mua lampan tlangin heminia hian an thingphur na lama keite thankin to an tonga an sat hlumani tin zahuba point zuk tuai ron pu ho in zuk tuai taksa thalfang pahni lai aluta lim takin naw tenen chanin lira chuan uhup uchingi sa turda rang veila kan chunga thasi atia ni lalsa pok an da rang don nia ti in an chan lai chu top chotin zahupa chu an en kal hloma ai ma nga chuan lalina ka kaldu te ulo mai alo tia phoku nga chuan uching kan pek tir don nia alo ti the na ti chuan an thian thar chalchingi sa le lalsa chu lira chuan khain hlim takin chalchingi te in lam chu apana han thlen chuan uching hein sa tur liau kan ron hle chea uhupan lalsa hi min lo da saksela thange tin ikuta da ani atia hluma te chung kwa po an lo lom thiam viau mai ti chuan pasal tha hluma point lalsa khain lal in lam chu apana lalin lo chon thuain lal nula point zanri alo buat sai mek bok lal chuan min van hle nem em ve ikap lian don hle mai atia luma chuan muang ban char hian lalpa pangen thler veng lama zahupa ka ni hi atia mai chuana anni thler lama tang hian sarang tlang khat po ka dong lovange khai let le ro alo tivin thata mak ati kher mai chuta dam zokin ka pasal tha kan boruak ton hi amak tul mai za haw ho po an lo lang har lovang an lalla son chia khuai nom lo le una wa in siamang tin ka fanui a famawatan zuk i tlat pe ka mole kelain ka du i kholo maya an tintaya luma chuan chu zong hanrel puidan che ka re hau lo mai khodang lal chia khuwa omero ka du hau lo kan tlangwal tein na taka kan thruala hun zia chiange hoinge zanria kila hun don lalpa sai ka khai let le chiang mo atia lal chuan ka soi to kha anni ku ta tang hian sarang khat po ka langai lovang atia luma chuan ole kalo khil to ange ti in achuak zuita ani ya zuk thlen le chuan a farnu chuan thing tua lo fomin keite chal an ton dan chu han soi zara a soi top lama an huai senin an chakani mangai tu nei lo ma sela anin dom tona an o om tak zet an cheranga huai tu thatak an nei ti achiang reng mai ka u an kol senani nang hial point tuan thata an thian thum khui tlukin garing lo ram thrui fei takle sai padop thinrim ang maya tharum le tharui nga nia sin an kia kom khan ka tha muang hlia atia luma chuan nangma veng tu tura khuanuna pek che apomla mangai hlom tlatang che heila lal chuan an kuta tangin rang khat po kala lovange ati mai sia atia chalchingi chuan apoi chai hleine kan lalril ru su khlekhi dar mani pa hian ati kholo zo vekani atia achek tlak mai atu khualo war chuan lo lama liamin hlim takin nian vui liama akha to kin ram lama mi hriat lova nun chanjir zelin tu na chuan mi hlau om takte zinga chiar tel phu takan ni to
tu kha chu chinza lal ni thanga chuan khuang choi tumin lam kal la ron tira pasal tha ai kunga chuan tlangwal som hruaya khuwa ron dai lu tin lal chuan aro pui mangte in lal chu kan local nge ya in buan chak chung nunga po ka mu chak reng renge atia chinza pasal tha ai kunga chuan nang zong tlang tuana thang ini ya tlangwal tor tha lo thang la o za haula le apasal tha te po an kim khopang atia luma chuan ngun takin chinza pasal tha thuken chu alo ngai thakar mai aril ruwa ni thanga buan ne tu tur chu mei thai fapa za hupa chau ani ti a khe chuaka chuan lam siama za hupa te in lam panin awa thlen chuan thil om zia han soi zar zara za hupa chuan lo chak ve hle maya anaw te hril chhongin an phur hle an lal hriat lova an hnunga zui ru tur chuan thu an ti tluta ani luma chuan hupa kan lal hin angai theilo hle mai chewa lalsa po khala du lovin min hon kir tir le ani atia hupa chuan zang khuwa point bung but hun ala nei ve nge yang ati tap dap mai ti chuan lal chung kwa le pasal tha le tlangwal som ni rual te chuan chinza kholam chu an panta a chinza pasal tha ai kunga chuan ma hruain ami hruai te chu ven him tum takina fim khurpui hle bok tin za hupale anaw te po lalho liam nuwa chuan mua let liama liamin an dai khala chetlak muala lalho chuan liamin lalnu le lalnu la zai ngai nan kal bek beka rantlinga chuan ai kunga beng bula in lalnu la nge kan lalnu la hi thai ti an tia ai kunga chuan kan lalnu la hi hleitling ma zoka in lalnu lai ro among vong le a om bora ko thazok ma ome tin akhi hai maya anui hak hak mai ani za hupate po chuan kong tuma le khalin an lo lan hun chu an lo ngak fara an pia thom lo chuakin an mu phak lova kal le par parin ai kunga mi fim khur tangang chuan lal chung kwa thira a hoilet lai chuan pasal tha hluma hoilet zau chu mu in amit siat tareng maya luma akha to ka hoilet chu mu le zau thinin ai kunga chuan ta hian kan chol riang muang fan rain oniya ni thumkal chavalom atia anaw te pali chu thlang chuakin an zo tur kong tum lam chu an vachian ma chata zela an fim khur tak zet ani ma sela anu dewa chuan sapui ha hum thom an kheta a an ma ni lo en reng tu za hu pate poin chinza ho ai ngai poimo tur sapui an du ai nan tong ma tlat changle thlanga pani ve ve in sem darin za hu pa chuan thale thalfang chu la chuakin saruang in chualo in bakkai ke pui pani chu anai viau to a ai kunga te point malam pan no tumin sapui thom na lam chu anon pan vengar ngar bok chuta ai kunga thil mu chuan tiding chotin pianga chuan avasu thela ai kunga chuan mi hringe huai tin thlang le chaka thom ri phei san san chu a khetlat mai pianga chuan cheheu huai an ni lo to mai rol tharani khoilama tanga lo lang nge o atia ai kunga chuan tirule chengrang kha kau sa ula atia ai kunga te ain sapui om nai an nai fe zoka anin tong ta ani zahupa thalfang thok chuak chuan ke pui rol zok bek dama tlumlut mokin thalfang pakhat arang takala chuakin ke pui pakhat chu an kap le pop maya chu ke pui chu op ropin chu ta le rol thar pathum te chu intiam rual ang thima dok chuakin sang taka zuangin an sat mial miala ani zahupa po dok chuak jokin ke pui pakhat chala chuan thiper sok khopa satin chu ke pui chu tho zui le tura om to lo an hnung lama thom lo ri chu hriain zahupa chuan a hmai chu atuam vata anaw te chuan sakei nu pa chu hnuk chonin hnim pikan lo pot lut me kani ai kunga chuan chek tlak tlakina thlir reng mai chung rol thar ho chu tu khua le tuinge an ni ang ti chu aril ruwa zo na lo om masa perani chuti lain zahupa te po chuan ai kunga te thom chu hria in arang takin an pil bo ngala zahupa chuan ruang chai che thlakin ai kunga te hnung lama chuan an lo ding le reng to an hoile chuan tlangwalian thatak diara mai tuam chu konga chuan lo ding wangin thalan hnung puaka kol chem hlai hlep hlop tak hum ran bok chuta chang han tum rain anaw te chu rang takin an lo langa
ai ku nga chuan in che moi hle mai khoi kholal tui tlan nge in ni atia zahupa chuan pangen thler puya mei thai fa te kan ni e atia lira chuan chin za pasal tha te u kan lal hnunga ru kin kan ron zui ani in khuwa kal kan chak ve sia uhup midangan lo langa nge atia zahupa chuan ma kan lo va hruai nge pasal tha te u kan in be mi alo kan lain mungai mi alovania tin apela anaw tenen chuan an kalpar par mai an liam hnuwa ai ku nga chuan an pau khau kher mai mi hlau om tak zong an ni an thom dim thiam dan em la kha atia lal chung kwa te om na lam an hnulama chuan an kir le ta ani nithum lai an kal hnuwa chuan chinza khuwa chu an thleng ta a lalho mulwa kal ve bek bekin thim hmula khuwa an lu ta thlen in tur an buai ta ma se pasal thalung fing tak mai ai ku nga chuan lo chang ru in an ti lai tak chuan kan ina in lenge aron tia chura chia chuan ani zahupa mel chiang taka a mu tak ni khothum an mukhom chu an pui mep hle maya thler tin an in pel suawa nula in chunga leng lovin leika sanga athleng nu hnung te chuan in chung chang lovin mong an hung farhlom ani poril rubet lo zetin ai kunga te na chuan an thu fara ai kunga chuan kom tlang nelin in lal hian an la mu thuai don chewa engpo ni se pon lo chuak lo phodang cheu in samim khabangula zanria kan buwa chai ngal sok don nia kan lal nula thian nui ka farnu ania alo lang thuayang ati lai chuan ai kunga farnu zapari alo langa chutia khual melano pangtak tak le tlangwal mel thazet zette a mu chuan a phuzok nge ai kunga chuan zapar pasal tha te an ni hi an lo lan thu hi kan lal beng thleng lo sela ilonga event deuh don nia atia ani po chu alu lo bungat ngatin mel tha an titlang kher mai zanria te an bar kham nuwa chuan zahupa chu le ka sanga dingin han hoi kuala thleng lam chu hoin boruak anuam hle mai atia anung lama tangin zapari chuan zapari kania pari tin min kowangche nang vele atia zahupa chuan a ming khilin zapari chuan engwanga aru ka lo lang nge inni kaula khana soi thadu der lova atia zahupa chuan mi chefa mei thai fa kan nia in khuak anon thleng ve chak sia kan lal hnung kan ron zui ru ani ber mai ti in anaw te ming chu a khila zapari chuan kan khuwa mi chefa an om velo lim takin omula kan lal fanu mel thazet ero a melin muthei ve don talove wenge kan lal nu line min lo beisei reng toang tikhan lo ha dam ro tin lal in lam chu apan santa lal fanu kiang han thlen chuan lal tuala tlangwal ho ji hut le in chai ho chu an thira zapari chuan in lam thlirin aringa fa na fan maya chu a mu in a thian nu lal nula chuan pathian engti ziange iwan bet lo ve atia zapari chuan lal thian khual rol thar an lal hnung zui ruwa ipa khuale tui mu cha ka wanga khual pali lai kan kola an hoi homin an fel fai khopasin ma se mei thai mi chefa kan nie an tia an thruai tu pa phei chu palian thatak nau pang tak pian tro dik deuh mai le mai tlang tha zetani an hnung zanga hrui hrual hnu ma ser veka anin thlarung ema ka uin khual tha a thlengani karil ruan la peng ema min hret hi amang che atia chuta a thian nu hnena ma se lal hian lo lan ve thui hre hau su se ati zom le bok lal nula fing zet chuan pathian engkim kaman thiame chuti fakawa lal zil na po huama kapalal na khuaron pan tu te chu tuna hian lom thu hrila mu ka du ani tite inin lamzuk pan thuai te ang atia anzuk thlen chuan azahupate chuan thlaeng lomin leika sanga mong an lo hunga an lampana nula pian thiam tak pani ron kalan mu chuan mak an ti chu an lo thlir thak mai lal nula chuan zaum taka puan ven siam tha in hlira kianga chuan mong a han hunga
hiang ziki kania kapa khwale tui mu cha ka inlal zil na po tuar huama in lo lana wang hian thinlung takin lom thu ka khil du chewani an ti dam da pa zapari chuan an lalfanu chu an hming ta khilin chung rol thar ho po chu an ngam pasot mai lira chuan nang ang reng an nula mel try kala mulove atia lal nula khiang ji ki chuan kalome ke zong mel tha min ti tu hi an wang ania kalom lutuk alo tia anui sen reng mai chuti lai chuan zahupa chuan thom engemaw ria in amit menga dang lam ngala aw han thian kharin anaw te chuan zahupa lam hoin aveilam sir lam chumel te ran chungin anin ring ve pan mai an kuta chuan kol chem phong hum halin phoku nga chu thok le khata ding kangin lera po nula pani ma chuan dingin aima nga point nula te ven him tumin aron din liang hal bok nula pani te po chuan phuzok hialani chuta zahupa chuan lo chuak ro an ti thum chaka chuta le chinza pasal tha ai kunga thian sabeng ral ka palo chuakin hlim mel pusang chung hian engtin nge kathom kha in hriat thei ai kungan dot min hrilove atia ai ma nga chuan kapu min lo ngai thiam la ngo chung chu ni sela tong chuak turi to lo hia lang atia ral ka pa chuan dik ati kher mai mi huai sen zong in dang lame chinza pasal tha ai kung ai na pha puiral ka pakani ruai tu in nei tha le mai atia chuta zahupa chu hantum thlain min ngai thiamang che film khurnei kan nuna betla tania zahupa kani e tin chibai anin buka chuta thlaengin zahupa mai an chun eng kal mai chu chinza lal fanu chuan a thlek tlok maya ral ka pa chuan kong lakai naw te nena ke puinu pa in beidan min thrilasin atia zahupa chuan kan van nei mai ani in khuwa chu aro puina nuam hle mai atia ral ka pa chuan hui rual fi poinangam meu lo chewani himo tiran hnung jang chu athleka lalfanu chuan engwange hei pui hui rual nu mai hnung janga om vek mai atia lira chuan mi chefa dai kilkar mi te hian lallung kan ti oilo pal lau alo mole ente ma kungap hei chu aserlian bik te ania atia an khi tha hlom mai ti lai chuan pasal thai kunga lo langin kan lalin chung boruak zet zonga rit hle mai za hau pasal thakol sen zet huai ka pain thosa ku mai ziki in lampan lo la thang aluka in kan buan chak kol chem leka zuk chongar ngara chung nunga point aning hle mai tloma la du lovina trin san nge sin atia ai ma nga chuan zahupa lam hoi pa in kan u hian min lek deuh chu ngai theilo hle maya an tila tamwang ngotina zam don si lova ma sela nuam phianang le atia ai ku nga chuan nang ni ho hi huai ho ai ponin hlo om jok hial ta ve ang atia zahupa chuan la thei om zia khe chungin kan thang liana lo om zia khelovin aral thuam kan le ka ngaya mitin ten kan tuitlan andai nuwa mangai na ain hrui rual kan donga zom nain mu sin na kan ton tlang keni hi zong ukung kan dang lamangai ni aron ti chara ai ku nga chuan hupa za hawla le akoi te an kim khop mai inlal chung kwa po in ven de wanga yang atia phoku nga chuan kapu lal en point kan en mang hle nem har sata kan lo chua kan salak rang khat po atong du lovasin an tile phe chu an chek tlak lira chuan tui khur tuian soi dona an thil ton zong te chu an soi non le a lal fanu chuan kapa khwale tuya hianin lenga sin atia a khongai tak zetani ai ma nga chuan lal nei po ka chak to lo kan lal hne na tang hian du sakna le mangai na kan dong lova ti tak ema chuan satui hang kan ngei ngai bik love taka lira uching kan hruai velowa ka kim lo riau mai atia annui hak eu hupalom nuani chiang mai lal nula chuan lo te in aril ruwa chuan thik na aron om ngal tlat lira chuan
nai lo ve kan thian tha nia tu mai na min uk sak lo lai min mai tu om chunani ril runa siam tu chuan ke ni min ma chon ma sak anga yang ama chu mai na le khongai na thuam fam kimani kan far nuani e atia lal nula chuan kavan ot ve mo par thian an thian ho zinga min chiar tel ve du angem le atia lira chuan indu phot chuan le alo tia an nui dar mai ai ku nga chuan tiru in chung la main ko mang u ati chuan an lut ta dia la naw teu zanin chu in lo lan lom nan in tem lek teang u tin zu puya ron choi chuaka lira te thian ho chuan zahu pa chu an mel arala nui sang alu alo bu khum ta ka chuan an han tema an tem tam tual an lu kai ta chung te hlei chu an loma tla in an nui dir char mai ral ka pa chuan kan lala rukin ka han biang e kan chuan ki te hian khing ho zinga khian mong hung su se ti let chu arwala lalina han thlen chuan an mit mei rala lal chuan lo khet hiamin lal chuan kapumanuam zan lo mai dai lam kan pan lokange atia ral ka pa chuan zuin tuna hian ka thian sabeng ai kunga ina mi rang wal paliten mong an hunga zapari le ifanu khiang ji ki po an lim khop mai heng ho muwa ifanu hi in lar su se ani ho kianga chuan him zo kang hal khalalin enga tan ma angai lo tlangwal pakhat le rol thar pathum te an niya iro puina mu ve chak em a i khuaron dai lu tani mi chefa dai kil karami an niya ma sela an landan ai ngot chuan an chuan a thathung ka zubel chianga thom ka dim hle nangin ani rol thar rual ho khan min lo hual man te ka lo mole an hruai tu la a thakher mai le ngal kan buan chakpo hian a buan hne hau lowang atia lal chuan ka mu ve nge ngai ni chu lo en kol tha ula huwa hi lo chua san lowang cheu huai ka pa hian ka nge nga chhun fu tlat buai na hi zonga chuak don khop kal toro le ti in ral ka pa chu ale tir le ta a ral ka pa le chuan an buan chak thin rim lal in lampan chu atoka ma se ral ka pa chuan ti hlek su in chem hara zong anei ek don love tinge lungdam takini kian san khani sia atia chinza buan chak chung nunga chuan kalai anathar riau mai ani e atia aba ka soi theilo tilai chuan za hau pasal tha huai ka pa chuan ka tum tok tur ka wahan mulove i khuwa hian tina hoi pirwa maya an lal point khap atum lo nge ni ral ka pa chuan tite ai kuwa telam ipan thuai te ang ti in chung nunga chu adu lo chunga ruai thata a midang ho chu an lo om thapa lal nula le zaparin an khobuan chak mel danglam tak an mu chuan thil om zia lo manin ral ka pa chuan lompa ka khap dai thei rame za hau lal lain apasal tha khapatum der lo maya enge moi chu kan tong bodon ni inala chung nunga hian in chem hara la akhan don lova kut longa in beila za hau pasal thaina du der silo chung nunga panna lai adek fu cher hle mai lo om fu lo lavila chuan lu kan chan nge yang atia za hu pa chuan atlom thak e matin ni chumole naw te u tiru keni zong kan lal mai sen tong boturin in ring rule in kol chem kha sami ma thun ula ma se run dal khoming ho in oni yang anti cher maya ral ka pa chuan hupa thil ti chian ngai do nem ni nakina in khuwa in tuar lau da ange atia hupa chuan akhonei tu me khwal in luling ina atong khum hi chuan ka om le theilo thina tin ni min ngai tua su ti in chinza buan chak chung nung ma chuan dingin anin melkal maya an lian dun kher mai san lama anin chen chi a chung nung ero ator athazok ome hupa ero apian tro athazok thung za hupa chuan pasal tha mi om le theilo kani na hian min tur tlatani lo te sual ta la nang changi mual phodon lo in lal khwale tui thleng in mual phodon chu wang ni ai kalo onge min lo thlir don nia atia lal nula chuan tu ma mit mei ma veng zo lovin idam kho chua pho chuan ar ke zia ka ba nang che alo ti ve sap zahu pa chuan
Kapulo choy moy na tura ni don chu naw te u in pem le atia anaw te chu an lo bungat ngat mai lalin lam chu panta dia kin lal tualan thlen chuan lal le ka sanga mong hung lal tual kil tina mei cherina en kwala chuan zahu pa chu ding teu maya chu an lal hal khalalin alo mu chuan mai maya ani dai kil karami son enge helai hmuna teron ti ati chum muk maya ma se chin za lal chuan lo khet hiamin alo khap vat nge om zetin hal khalal fanu point alo mel tang ra maya ma se nakin zel anun chan him tu ale donani ti arhemol heklo zahu pa po chuan za pa le matum bik lovani yang chin za lal lam hoi pa chuan lalpa run ral wal te kan lo thleng che ui parhol jet in chem har chawa yak an omti kalo ria kalo en chin donem niang lalin chunga zahau pasal tra huai ka pakha ivel to ka ome anti chu lal tuala nula le tlangwal ho azana buai phili ho chuan an thil ti lai chol mevin an lam chu an ron hoya lalin chunga tang chuan zahau lal le pasal tra te lo chuakin huai ka pa chuan ner deuh nangin ila tuai deuh chu ani khoi kholal tui tlan ngei ni atia zahu pa chuan khoi kholal tui tlan ma kan ni love anti chu an lal hal khalal chu athungil zot mai zahau pasal tha huai ka pa po ron chuk thla in anin ma chon ta a mi puila chu an pungchak em mai le ngal zahu pa chuan khual khuwa ilo in luling hle ani oma hei kan lo thleng chia eng tia in mal thur ngei du tina pan nai sawa huai ka pa chuan chiang faka enin ama ai palian zok pian tro dik zai mai han ma chon chu atim deuh ti a mela la ma sela akal thui to lutuk tlat mual pho ai chuan alu chan po athlang mai turani chuta le voi le khata eng ma po soi lovina ron dok chuak puata ma sela ami be pa chuan kol chem lo thlok fuwa chu lo thlek san zavina ver zoka zahu pa pel fel chi ati anung zang ripop le teri in zuin huai ka pana ti chu a ip zok mai hinrim taka in herin ron bo le in aron nor le ta ma se zahu pa chu lo person nolin huai ka pa chuan atok fu theilo lal thing khon lama nor phein zahu pa chuan a bo phei vele ta a huai ka pa chuan thing khon chu del chim rumin zahu pa chuan a kol chem hum na ban rek avatai thler saka huai ka pa chu rak thotin a kol chem chu a thlau bol mai zahu pa point a kol chem chu le a pai thla in avanaya chu vele athatop choin huai ka pa chuan akutum rol zeta dam dok khopa chum tuminaron vaya ma se zahu pa chuan lo bum pa vir zok pa in aban velam chuman lokin lalkai tren ten nan an lo mang mai zong atre that mai suta rang takapan naya a rok boka takla a akut le lama an char kang mai zong an lo e duala leichara chuan nar tliak ri rok khopin an keul zui le mai chu chele tura om to lo zahu pa chuan zahau lal khan lo khero se khual khuwa apasal tha te om dan moi lo zir tir sela tha chuti lo zong kho rang huat ron i lo palange atia zahau lal chu muang chang ron dingin tlangwal tungei ming atia zahu pa chuan dai kil karami mei thai fapa ka ni e atia zahau lal chuan ka khuwa lo pem na ram huwa la ka siam chenga fathang ka olang che ichuan nupui ta nei du ber ka pe bokang che atia zahu pa chuan hoi mun mai poi mei thai ta na zima lal nei ka hlau berani mei thai tui tlan om thei fa ten min dai nut saka mai na aya hui rual kan chunga an leka kalat hung rulang an ti chu an lal hal khalal chu zakina kun chal mai lal nulala chu ti bok chuta thiam zeta an kho pasal tha hen manga lam hoi pa chuan hal kha pasal tha hen ma mira thei te rab beta ikut thla ser kan taksai hnut chia te hian an zui reng don che tin kanau te kol chem puma tangai rup chuwa tu na hian min ron hlan len ro ani lo chuan I kol chem kha hum la min ron ma chonang che atia en manga chuan zahu patuan ranjia a mutoa a khur zai mai an lal ho chuan an zak tak a zet
chuta zahupa chuan zahau lal pasal tha te lam hoi pa chuan in thin rim erlet nung lama tanga min ron beilet du in omani chuan tuna la hian ron pen chuak ro chungnung lo hnai te atia chungnung achu aron ding hnai vata ani hi akong dal zonga khosain omani chuan kapoin soi tel ti lo hriang cheu zahau pasal tha te kanin basanga manilom ni kutlong ngatin hanin nuai ru le zahupanan ti mai chu chungnung chuan leiperin akut rol je chuan zahau ho chu a hui lau maya thom chu a reina re tlok maya ni chuta chin za lal churon ding chuakin zanina tan chuan a toke ho in rem tlang takin omang u atia mi puite chu trin tirin chu vele lal nula le zapari chu lal ina lutin lal nula chuan lo tiam to ar ke ziak ban turin thula ada that avala a zapari nen chuan kal main hantuma halkhalal nula chuan kalo zui veang cheu atia anin en rek mai ai kunga te in lampan ta zahupate chu khotwal tlangwal ho chuan zui thladul tulin chinza khobuan chak chung nuwa phei chuan zahupa chu ngai sang ti hriat takin konglaka chuan kuat thlaina kei puisa hau deuh tlat anuwa lal nula te lo thlengin kai tren an ron rabria lo ngoi ru le kapa ai o in thu ka soidone anti chuan lal nula chuan kalo tiam to angin damai lo le chuan ar ke zia ka banang chekatia tuna kan pasal tha huai sen ni ar ke zia kalo banang anti chu kutan beng dur mai me chel chi kwalin zahupa zak lutuk chu annor chuak luya no takalo mel pain pasal tha dam rengla hei min hriat reng nan ka hlana che tia banin tlangwal rual ho chuan kut an lo beng dur mai chuta hal khalal nula lo pen chuak ve in kapa khwale tui tlangwala ka hian thu soi ka duwa ngai dam dil ka du ani atia chinza lal nula eroin zahupa chu alo hau na angreng viau ipa khwale tui ani lo zai soi to kha idai leilung hi kapa leilung ani a kapa tlangwal te leilung nge ani tin zahupa hi kapa pasal tha khwal tha ni ya kan vai hriata hian idu chu soi nge yang che kapa ai ka o ti na ni chu atia an ho tura hal khanula chuan zahup inaw te chung le ichunga kan che dara khan min ngai dam thengem atia thom chu are tlok zahupa chuan kan laka eng poi ma in tok lova in soi heklo kan tuar dam to e ngai ngam takin omro atia hal khalal nula chuan in lo kirle ve kang tiro anti chuan kirle a ma se ipa khuai ro kan chu asanang me thai fa tan kho hoina tura om ve lo ve atia chinza lal nula chuan kapa tlangwal te u kan in thleng han thla ru le atia tlangwal ho chuan hal khalal nula chu an thla chole ta ani chuta chinza lal fanu khiang zi ki chuan ani chuan hupaing tia kho sange in tuma kapa khwale tuite hian ngai na cheu ti la hai rual ani lova atia zi ki chuan hupa kapa hina mamo chesin ileng hle bok antia ka chungai thanna le ngil nei na hian lom thu ka khila che kamahun ka soilok theilo ipa ka pia ka ngai ni alo ti ve maya zi ki chuan ani le hole ta la hilo lang le fowangem atia mana le lima dingi mei thai fa mai kani ti thei ngil lo la anti chara zi ki chuan kata na danglam lawasin hupa mi pai kala ngai mel mi alova zan na ka hlim zani kala tong bongai heklo me che kholova le buan chak lova min ngai lo la ka ngai na che ani tu mi pa ma hian min la dek ngai heklo min ngai thiamani ang chu atia zahupa chuan hun kan langa lom thamuang takin omla ka khereng fowang che atia akhi khum sak mai tinheti lai hian zana zanin hal kha ho le za hau ho chuan kholam panan tuma chu vele hluma lo langin hupa zanin la hian khuwa kan pan do ne atia zahupa chuan chuti mo lo damang cheo tin lalin kan chung te kut atuar tirani chuan alu la turin kan ron kir le ang min lo hil sak don nia atia luma chuan keni chung point kan ron zui ve ang cheu antia zi ki chuan chuti chu hupa in chung te chu tlangwal ten valam mai ro se atia
anin lampan vatin in chung han thlen chuan kapa hupate chung le kuate itlang valten valam ro se chu hupa du dan ani anti tol maya chinza lalpa chuan a thatakang kan boruak ton zet hi zong amakani atia a hui deuh pap mai chunzom le zel tur